Black Clover Part 13 Chumizana tang chuan Noel po in a magic nal taka mang thei turin a practice na sa hle a magic si dragon layer chu siam a han tum thrina ma se a hlo tling thei lo a beidong ruma an kal the na chu akuta ain ngat miau si a kar chu haral tamaya ti thei ala nei si lo Asta lo training ve hna chuan a beidon thu a thlen tangota Asta chuan training puya asoma a ma ang bok khan a magic chu a thunun theilo na a pui a in zuam thu a soibok Noelin angai tu awang nuwa chuan a pomta a ma se maktak mai thom engemo ti buai tu an nei ta ane thom omna lam an ba chui chian chuan mei chapakhat maktak mein an hmua lungpui chunga dingin tuifin riat lam hoi chuan alo zai rat rata capital lama Julius chu monga hol ang mein alo thulei theilawa aril ru chu abuai ve hle a sia bet tempula chuan vakal ve a black bull ho chuan engjen nge an thlen to ti a hriat achak ani ma se mars chuan thil tu lo tak ani thule Black Bull squad te chunga chuan rinna nga top turin a hrila Black Bull ho chuan an thlen na vila chu anin fiam na lama an sop chhne hle a eng thol takin an hun chu an chen ani tunge khoilam mi nge ni ang ti chu Asta le Noel teril ruwa zona om chun ani chu mei chiate chuan azai an ngai thareng ti a hriat chuan an lam a hoya in hmel tirin ka hono ani thu a soita a engwanga chulai hmuna omnge ani hanzo chuan ka hono chuan zai thiam tak idol ni achak thu te a soya Asta chuan liam anei ti hria in a song magic mangin a hila Noel chuan a magic chu olsam tak ne so tak le thiam taka a mandan chu halo en renga ka hono chuan engwangin nge heta hian an om ti azota Asta chuan siabet temple a kal an tum thu a hila ka hono chuan heta hian enge an ti azot le a Noel chuan tha abial ma nge hian a magic focus dan tur a thiam angaya chu thil chu a training thu a hila ka hono chuan a magic chu entir turin angena a en nuwa chuan Noel hena thuron engemozat ape a gi ailo tura hrilin a thin lung chu tiruaka ha dam tir turin ati a anuna a hlimlai ni te ngei tu chuak turin a hril bok ma se Noel hi atet lain anu tha sak ani a tin a unau ten an ti du da ema wangin an inatangin a chuak ta kha ani a anun hluya chuan hlimni reng tonglo ni in ain sheber ka hono hena chuan thuron a pe ka wangin lom thu a soya Noel chuan Asta le ka hono te fuina nen a practice chunzom zela thabial nan chuan hun reilo te chau a om tawa ma se a beingel po in ti thei ala nei chuang si lo a beidong ruma Asta chuan ngai tu na thar nein a magic zong som khoma a ma a alo ti to anga ti turin a fila Noel po chuan a tum ve nga la a hlo tling donin alang ma se a control thelo awang chuan a hlo cham le thrina ka hono le Asta te chuan a hlim ni ngai tu turin an ti a Noel chuan a ngai tu po in hlim ni reng a nei lo ni in hain hria chuti lai chuan Black Bull squad member dang te chu Noel chok phura a thil ti awanga lompui turin ei turnen tuifin riat kama chuan an local khoma chu vele Noel chuan anun masa a hlimni nei lo ma se a chung ko thar tenen chuan hlimni chiar sen lo le nun lui chin chia tlak tak an lo nei treu ti a he chuaka Agri moira chuan spelthar dragon cradle alawin ziakta ani a magic a man na sat ema wang chuan chawin borok atang chuan atla thatopa Asta chu rang taka zuang kangin Noel apom tanga la
ma se lei an thlen nu chuan Noelin a beng thesok mai alo pomfol deuh ani mai thei Noel chuan ka hono chu biak tumin a hoi vela a hmu mai lo ka hono chuan lungpui chunga ding chungin an kaldum na hmun an thlen huna chuta chuan alo nga kang ti in tuipuya chuan a zuang thathak sa an kal hun tur chu alo thlen to awangin Noel chu hazam ril ru hle a voi khat chau ala mang boxi ma se a teammate ti howin an rin tok zia le ama a rinna an ngati a hmu chuan an du angin thil chu a thlen tir ta a Siabel Temple panin tuipuya chuan Dragon Cradle mangin an lut ta ani an kalkong chu a hlo om thei hle a Vanessa pokha ruin a luak a chuak hle a reilo te a an tumram chu an hmu thei ta ma se Great Magic Zone luna an thlen meu chuan tui chu suar ang mein a vir mupa magic in a hualvel ani awangin antan kaltlang ngaina a omlo chuta yami chuan asta hena a anti magic ngun nam mang turin a hila asta chuan tui a hlep thiam lo thu in alo chak mau mai ma se yami chuan a hnunga tanga choi lopin Noel magic atang chuan avom chuak nola asta chuan magic barrier chu awa hong theita ane magic barrier chunga chuan an thok thei awangin mak an titlang hle a charmi chu magic mang chuan tempula chuan an thok pheya tui hnuai mi te chuan an lo lom thiam hle a yami chuan tempula thu ber hnena hruai turin angena mi puite chuan pui thiam lal ber gift so hnena an hruai ta hlom ane temple amvalu chuan pui thiam putar harwan mel tak anwa hmu a ani chuan magic stone base ya kal an ni zia chu halo hrevek to nge gift store chuan game an khel angai thu te soin Noel chu a chhaya Noel chuan voi khat chu a hnek thlesoka Black Bull squad dang te chuan tharum manga magic stone chu ne chu an ril rok dawa gift store chuan Temple Battle Royale game an khel zo nuwa an chak ani chuan magic stone chu an la theyang atia imbe na chu tran ani don ta pui thiam gift store naw te chu tui hnuaya cheng te mel angin my core an vu veka water portal lo omin mun rang ranga imbe tura thon chu anita ane Black Bull tele magic maze te chu amal te in anin ma chondona ma se tangrol thei turin anin zong chuak thei don bok ane Noel chuan an tlem zok ti ashria Gordon ina anlo thei hil chu apoi hle ta ane asta chu octopus ang chia my core vuanen anin tumdona maze chuan asta chu magic engma anei ashiat lo awangin a che thei ber an tum tir ni inangai ma se asta chuan angun nam phoi chuakin a thil ngai tu te chu atak nge ya fin fia turin a chawa give so chuan yami chu abula lo thua in be lai chu en turin a soma pui thiam chuan yami hnena chuan anaw te chu engreng nge an ni ti zotin yami chuan junior magic night an ni thu a hila give so chuan junior magic night chau an ni awang chuan anaw te chu chung nung tura alo da a alo chuang ril ru hle a ma se engama ma chuan Black Bull te chuan magic maze tho chu an sop hle hloma mak an titlang ngang mai yami chuan Black Bull te hian hne na an changdon ti in abeta ma se gift so chuan in khelna chu an tan don chau thu le maze dang te chu hetianga olsam taka an hne theilo tur thu in a chang le ta gift so chuan giant sangha atir chuk nga la finral ne na in tum tur an ni finral chuan beingam lawin atan cheta chiama chutiang ang din huna po chuan charmi chu an thil siam alo eimal mala ko hono alo thlenga charmi chuan lo ma chon atuma ma se ko hono chuan charmi chu amu thil tir ta ani gift so chuan an chak nge aringa
yami chuan imbe na an zo a pon an chu huna charmi hian kar khat chung chu eitur a hmudon lo ti asoya makna le lakte po buk chunga anin mulhola an ma a chuan gio puithiam gift so papa an mu a lak chuan rang takin a be nga la ma se laka thunderclap crumbing orb chuan gio a sea gold seal chu apal tlang theilowa lak chuan mak ati hle muntina chuan an buai vek thawa asta po kia to nen anin ma chon le dona kia to chuan a swat dance chu lo so in alo lam ta ziai ziaya asta chuan mak ti chetin alo en kia to chuan achak ber chu khomola chuan chua lam thiam tak vani ania ma se chu a theilo thu le he imbeina an zo a achak nuwa khomola chuan chua am phal sak chau tur thu asoya asta chu abeya asa tu tanga la asta lo ding le chuan wizard king ni atum thu ashila anim be le tanga la anim be na lama chuan kiai to max chu achia atlata ane puk chunga mundanga chuan noel le kohono te po anin tonga chumi te thian dun chu imbe she mel takin anlo ma chona khatikhan pat 13 chu top le phot ro se